kan hetia kan han om ve top hi in lo ngai to ngai ve thawin karin eng wanga lo om ve top nge kan nia eng tinga kho sa zel tur nge kan ni ti hi han in ngai to han ni ngai to chonin mihring na lama tanga ngai to chuan om zia hi a om te chim lo ni amai ro chu pathian tharau thiang hlim om puina nena tharau thiang hlim chen chilna nena han ngai to ve thunga ro chuanin he kan lo pian ve chante ti chuanin hetian nunga kan lo om ve chante nakina kan thinu pialam turte han ngai to phei chuanin om ze thui tak aneya ti chuanin ti tur tam tak ti tur lian tak te po hi kan nei ni ti hi Bible kan chera tang te hianin a hriat thei awme chu tiang chu mihring kan nia amai ro chu ta chuan he khovel chu kan kum hlun na tur ani lawa kan khol zin na hmun mai ani kan dam chung hun tur po Bible an ziaka maro chu Bible in ziak ang hian tun lai khovel kan kho sak phung te kan thlir chuan dam chuak thleng zo lo hi tam tak hi kan oma wale kha chu kan soi tum dar ani lawa kan soi tum dar zo ka chu kan ni tin nun kan man dan tur hi eng tin nge niang ti hi zanina henin ngai to hawila a thawme le kan zin ko nga hian kan soi ta kan khanin khol zin mai kan nia nakina he kan dam chung hun hi a to panga kan thi huna chuan khata khanin kan thi huna chuan ti lan taka khanin ke ni ring tu te kan van nei dik em na chu enge ti chuanin be sei tur kan nei ni ring lo mi te chu han zo tila a eng sa kho bo mi poni ro se heng hindu poni ro se ti chuanin muslim te buddhist te a heng ho hi han zo tila i thi nuwa eng tin nge i omang tin han zo taula kan thi nuwa te chuan eng tin nge kan om tonga kan thi nga zo ni mai lo ti hi min san dan tu tam takani ama ro chu Christian te ve thunga chuan he kan taksa a thi hian kan nun kha ain chan don chu zo hi ania hei hi kan hrefu lawang ti hi a hlawm em maya e mitam takena an soi chu chung hun toite nom takin kan chen tur ni lo mi an tia nom theyang berin khovel an chena iti mayang tiang chuanin nom theyang berin hunan mang kha ania amaro chu he kan dam chung kum som sari kum som riat hun chung te hi hei chau hi mo kan om don hi kan ti fo hi hei hi ngai tua chen chuan se tanana min bung na mai ni ti hi zanina hianin e thunga thatu te hianin shenon leila a tha lein ka hria hemi hun chung Bible ina zia kum som sari mo kum som re ta mo chung chau hi keini hi om tura kan in ngai chuan lali so khowela local san kha a fail duai don tina ni sumi chau chu anilawa nakin kan satuan hun in tan na tur chau ni he kan thi hian kan satuan hun kha lo in tan don chau ni satuan ti chuanin a satuan chu no bang pakhatina pa zota ka pa satuan hi eng tiang rei nge ti satuan chu ta atia top thei lo ti mo hatiang khanin satuan chu satuan kha ni top mai ni a top to don lo ni chu chu ne helai hin claim karon ka in bo sei lo na chu karilo ron lu jok me han soi tel ka du chu enge ti chuanin satuan hun rei tur ka ngai to tam pau le henin ngai ka tu na ka hring nun man me khi ka ngai to le zo la ni eng wange ti chuan eng tin nge lo thi tai la shem hun oma van ram oma chu huna chuanin shemhuna kal tur ta na shemhuna kal tura ka han in da china mana han voi khat ka soi to shemhuna mu manglama tangin e shemhuna ka lo tla ne shemhuna ka lo kala ne chu chu ka han ngai to mu mang ma ni sela satuna khalai huna om tura ka han in da khan a she om vong vong hi ka tilu tu ka ni mo chu ta tang ringot po chonin ai kanun hi tam takin
min kai shuai min zir tir kan tiang chu khami ka ngai tua tang phei kha chuan e ka soi tong khan ka mi huat ber te pon ni sela hai mi shin chu huat zong te kan neya a falam tau tukin a fe dan shim ka ngai lo ti shim te po kan nei hi mo mi shin te chuan à khát tiền khát cần nít là ta adu ngày zong đều te an mil lâu đều riêu te cần này chơi này ama ra chu khá khá thil khát cái ngày tua cho apiang hiền cái mình ngày đều lạc nan pon cái đủ lâu này cái sự đó khá ni chặt tuan rây đàn tour gì khá mo khá mi chặt tuan nó khá lại muốn là tour khá cái ngày tua khá nên anh ấy thấy hi cái tiếng lâu này chú bằng cho nên em một trang cho nên là mi han mình lâu đều riêu po này mà là xem muốn nát lao nó tour cho hay trong lề liên tiếp po kan en ve zeu zeu in arin om cheu po kha in en thowin karing mo an hanin how de wa mi swal pa in chang tu nu kha han khoi de ule kha shemuna kal ro den han tia tak tak ara la chunin kami hu te po shemuna kal tur chunin adu om mi alo nia an du sak om mi alo ni a thei rang chuan van rama hianin kal khom theila ti kha adu om berani e in nei to ve thawin karing hetia mihring na chuan han in ngei thei lo nya han in ngei thei nya lo mai la kan thu te in mu thei loin han in nial chang te mi mua po moi lo wa han in nial de ton chang te po ma sela karilo ka ngai to chuan in inge ti chuan in o nakina van rama kan thlen huna chuan tuna kan in nial lang hi om to don lo wa lalpa fakin ani ne henin kan la zai dun don ani ti hi ka ngai to te fo thanin chứ chứ zani na po henin he programmer in com te hisonin ngai tha ngai tua telila a tha le in ka ria chu mi nu na tang chuanin e kan mi huat deuh te po kha kan hon na te po kha azia deuh hle kan yamo van ram ngai tua tel lo hi chuanin e mi te hi a in rem lei thei ni alo ni van ram kan ngai tua lo pa chuan a in rem thei mi nen hin a in rem thei lo ni chu mi ni van chuanin van ram lu tur chuan mi ne na kan in rem angai tuna muslim ho po in an mos pathian mun puya an kal don chuan tong trai tura an vakal don hian an mi huat ami ne na an lo in ho pui to zong te mi chunga thil an lo ti sual to ang zong te khang zong te nen khan in rem na tu thlung an va siama ngai dam an ti la eng po ni sela khongein ai chunga ka thil lo ti sual to te kha min ngai dam don ya o chu tiang kha tiang chuanin i in rem ang miang an tia chu tiang anga an han ngai to let wanga mi chunga thil ti sual ni anga an in hriat ang zong kha kha tiang anga ngai dam na an di la an in rem fel vek nuwa trong trai turin an vakal chau ni chu mun atanga ron kal ron ho le te ro chu khalai mun a lukhum kha an ron khum hoa chu mi lukhum ron khum ho to te re chu an ni ho ngai da na chuanin he mi hin tu tu chunga ma thil sual atilawa a thil so lo ti to te po an in ngai dam vek to an in rem vek to mi tu nen ma in rem lo anei lo ti kha lukhum atang khanin an lo the thei ni zanina telte hi min han en ve wang sela eng tina mo kan sam khui da na tanga mo tal te hianin he pa hi su christian ania mi tu nen ma anin ti boy lo anin how lo in rem lo in an om lo tiang chiam mi na min lo chin chia thei da nang chi te hi om sela a tha angem ok katia ma ro chu lelam taka chunin cái này chu kan lo chapau le deu palang ti te kha lo om mo tiang chu lo ni ta sela ole ka khalo ni phot sela ti chuanin kan ni tin kan zin kong kan zo me ka hian mihring kan ni to phot chuan mi pa ngai kan ni chuan in ti te ang har san na chi sang kan lo tok thei zin kong bum bo tak te po kan lo tong a changin hlim em in then te na kan om chang a omanga a changin khohar em a kan om chang te po a omang kha e khata tak khanin Christa nun nei tu te le Christa nun la nei lo tu te nun dang lam na chu thalai mun ang khan ni tuna henin han en la
har san na tok lo mihring hi tu ma kan omin ka ring lo ani har san na kan tok thewang kan har san na to ero ai lang lo bokanga ta chuanin he mani in suicide te hi ka ngai to fo thina ke ngei po tum khat chu ka tum ve to ni mo ama ro chu pathian khong ina ka changa ma se kha ka thil tu ma kha ti puitlin in om ta lo ni chu tiang chuanin ka han soi tum ta ka chu har sana kan to kanga mani in suicide du na khophia po kan ru lo om mai thei kan riat choma sak tu chu ke chu pathian fa ka ni lalpa midu tak ka ni ti hi ngazani na hen in sheila chu mi kan in riat chuan kan bulami kan mi shin pui te hianin min du lo angin in shema ila min huwa angin in ngai ma ila lalpa mi shiat lalpan adu taka athisena atlan kan ni ti kan in shiat chuan he in suicide na hi a om thei lo ani chumi kan in shiat lo chuan in ke chu tu ma in min du lo katan dam ma om lo pathian kan nei to lo kha chuan in kha kha kan ti tu kha alo ni tareng mai ni chumi wang chuan in a khatiang anga lalpa lalpa lam kan en kha chuan khatiam bang ti du na te po kha alo bo theya ama vekin min la ke sa the ni di kha zani na henin she thar le bokila a thome ole ti chuanin til pakhat ka ron zep del le duwa ring tu ka ni ani chu ring tu ani kan ti fo thina ring tu hi tu tenge an nia tu tenge kan ni ti hi in hriat chen hi angai bokin ka hria ring tu chu tu tenge Christian chu tu tenge Christian in ti na chan hi enge ti zo na hi in tong ve to in ka ring eng tin nge in cham dan mania khanin lo in ngai to tai la enge Christian ka ni na chan enge ring tu ka ni na chan mi in ani chu Christian ani min ti na chan kha enge ti zo ni zahana bung thum cha som pro ka khanin pathian in khovel la mangai ema chu ti chuan a fa pamal nei chuna pe ya ama chu tu po a ringa piang ati tu po a ringa piang an boral lova chatuana nunna an nei zok nan pathian in khovela mangai engwangin nge mangai suala athua suala abo mai tur kha a phal lo a phal lo wangin chu suala kata acham dam theinan chuan a fa pamal nei chuna kha a pe ya engwangin nge pek suala ta min chandam turin sualna chi sang sualna lo om to zong zong evile adamana anbo chianna atanga in tha pungzel sualna zong zong kha e atop theilo ne mo atop theilo wa ti chuanin thang mihring sual te kha pathianin azol nei te mangin chandam atuma ti re ti bo atuma ma se a theilo ne zol nei te mang ringo ta thiu soi kha chuanin mi zong zong hen kha athleng zo talowa khami ni wang khanin heti shim shim chuan e ka siam ka mihring te an bo rol zo mai don he ka dan siam hian he ka thil ti ringo thi chuanin an vai hian na chandam zo don lo chu wang chuan an vai in thoina nung om theina turin ka fa pa hi an chandam na tan ka zutir te ang atia ti chuanin iso kha khovela khana ron kala ni toy zong in sei pok pok meng te khani na ron kala e kan chandam na tan swal om to tele lo la om zel tur atana chandam na tan khanin iso kha he khovela hina ron kala ni ya ti chuanin iso khovela om lai po khanin rong bolna nei lai po khanin e en ton tur min nu chiani chu chu enge ti chuanin khati khop kan ta na chandam na tur kan ta na thil tha tin re min zir tira min ti saka min tho sak chung po khan tuma khan mi than hu chuang lo ni mo iso kha kheng bet tur khan an aurol thu mai ni ta hianin ring tu te na kan en ton tur chu ama pathian fapangi ya po kha hovela khatiam khopa min ron tho saka min ron ti sak chung khan
mi te kha an lom zo chong mi alo ne với nia ama ring tu kan nia kan thei to pin mi te tan a thanem kan nga ya kan thei to pin mi te kan tran puya thil tha kan ti po kan in ti ve ne mai the ama ro chu lali suwa po khanin lali suwa pathian fa pa me po khanin mi thi hial po kai thawa khanin thil dang chu soi long mo dam lo ti dam te le thu tha tak tak a soi ang chi te a thu soi ro pui tak tak ang chi te khang phei ka chu lo soi lo mi thi hial kai tho khop pathian fa pa ko ve la ron kal po khan mi te khan an lom chuang mi lo ne chu mi ni wang chen tu na ke te meu hi zanina nang le ke hi eng ti kong zong mai mi te hi kan ti lom zo don lo kan bulami te po kha an lom na tak kan khen tak me wem ti hi zani na he in ngai to tai la chu tiang te han ngai to chuanin mi te ti loma mi te na min lom vut fu ta mi te na min ngai ro pui min ngai sang turang chi phe chuanin a phu thian phut ngam lo tur ani mo ta chuanin ni china kan soi ta kan khanin chu tiang chu kan hring nun kan man mek ani wangin e kan en tur chu ama iso kristana min chan dam na ama ina min mangai na pathiani na min mangai na chau kan en lo chuan e kan hring nun hi beidon chang tam tak kan nei don ani kan u le nau kan pian pui te nge po ni sela kan nu le kan pa te nge po ni ro se kan thian te chu he ta la da hri pho tang mo nen kan thi sen zom pui te nen po in ngei lo chang tam tak kan nei ania mi dang nen chon lo soi lo tu ti chung chonin mi te ti lom tur chuanin kan mi hring nai chonin a thei thlot lo ani chu wang chonin à có har chang kan nei ang xiom ti chang kan nei ang kan hring nun man me ka hianin ma se kan en tur chu lalpa lam kan et tlak tur ani lalpa lam kan en chuan kan hring nuna eng ang har san na polo tok sela eng anga re theina polo thleng sela kan ti teng mo tiang kha e ke mani min ti lom don ani i swalam kan en tlak chuan chumi ni lawa mi te nun kan ena mi te na min ron fak te min fak lo deuh chang kan thinari manga min fak le kan khile deuh vuranga le la man hoile he pa hianin a he nu hianin ka chanchin a soi mi kan tenga kan ngai to lenga o ngai to na kha akal tam don lo to kan mo tu bang chonin a khatiang lam pang kha chu kan dari lo photang kan rilwa kan dari lo photang po ni sela ngai kan ring tunun hi eng ang ring tu nge kan ni ni china khanin kan tran tu khanin aron chiara rem ruan na thei chu mihring lam hianin mihring lam chana nia ti chuanin ati lo tlen na kha chu pathian ko ta omani ti hi adik ka ti khop maya zanina ka soi tur nen po hi na in mil viau in ka hria chu chu enge ti chuanin he ta kan zon soi kai lok tiang he thu dik zia soi na na e ke nge po hi keima rem ruan na le keima ngai tua na keima suang tua na chuanin e cái em chu sang ve deuh mai ni mo class 10 ka kalai khanin e college ka kalhun chuan subject chu mi khami chu kalanga chu tiang kha tiang chu ka zirang ka bei ve na sa ni ti chuanin post home exam kan han changa kan chang zowa kan mark te kan han total nem neu khan e mali college sakal tur hi kan ya ka phur khop maya ka phur mai pialama border kom na kan head teacher khanin i college kan man zong zong ka tum ve kanga kan border a hianin guide min tho sak ve thung che tia chu phai chon min ti phur le zo la ni ti chuanin helai mi mi wa khana ni ta mi mi school kal kan ya mi mi tang ni kalanga I kalna tur bike po hei helai bike hi manganga ti chuanin sen so kha chu engma lungai du su thil dang enge ziri du min tia ai ka ma kina a phak phat chuanin engineering zir ka du ka tia ti chuanin AGTI kha ka ma khanin a phak hlo maya ti chuanin lelama college kalbok lelama engineering zirbok tur khanin ka inbo chheni ka phur khop maya ke ma po ka hlim le ni maro chu chungte ne na tang le kharon thlenga
poni se iron holo ka ngai te ka tum dan chuanin khami school chol hun chung po kha kum khat khat cholom do na khami po kha chol lowa khalaya ka zir thei ngang zir zom phota ti chuanin hostel te po kha te ngang na han to kha tia college han kal zom kha ka tum dan le kan ro man dan chu ni ta ni wa se chung te khan in holok tura min ko kha kan han ho kha be sei kha a ang talawa tum lo de mai ti ku khau kara an zu kho sata lo sang ni le pakhat khanin ka chupra mizoram ti chuanin ang ti ku khau kara te ka zu om le tak de de om thei kha chuanin à ka ngai dan khan ni lo lu tu ka ni mi te kan ka mu si thu ni lo sela e pon kan han chuaka tlangwal te kan lo ni ve bo ka moไอ้ส่วนเชลเอาทีหลังเกหันอันนี้ละเกษียณเต็นเนี่ยอันวักเจ้าไม่เนี่ยศิลปะบุญพอเห็นอมมังแล้วว่าอย่างส่วนนี้เช่นเพศทมโนพอเห็นอันละหามังแล้วเนี่ยมั่วถ้าเตียงหัวหน้ากันหันอมตัดสารไม่ค่ะอ่าละมาเกี่ยมาเราเองเวทก็หันไงตัวเลือดส่วนนี้ขัดเตียงอ่ะสกุลคัลตูร์college อาโป bar mara ma chuanin college thaber polami khatiang ang muna kaltu kalve tura inda to khatiang anga kan han tap tal mai mai kha pathian chunga khan kalung oi talo ni chu ta chuanin a zu ka inta ka thei to pin ka in ani ka in sathlia mai po ne lo u fai ka le zu chum hau ne na hello chum ro ka tian chuma a zu chua ka kan in za sema ti khanin trang phê cho nên cái nụ bọc khăn nên à lấy mình lấy sắc hiếu khắc cả ngay ta khắc tiền khop khăn nên du khắc cả in na sa này mà rồi chú hiếu mặc đâu mấy chú khá lại muốn à ấy tôi cũng review chỉ cái mà mi hậu khá ăn rồi lên à Mizoram mà cái online Mizo hậu in Christian này turin min tiluya Christian min ni tiu te te à hết tiếng hen refugee kan thana tu mà anh ron kal le du to si lo wa min non in khom pui ro anh ron tia in khom pui kha tum hen ka tum chak lo ne ke ma to ka hel ve lai pathian ne na ka lo in ti vui ve lai kha nia in khom tur hen ka ri roi ka siam ngai mi lo wa hun enga mo chen min som non kha chonin ka ri ro kha nen lung len rung na kha ka nei ve ta ni chu cho nên có in kho mà có in kho ta căn cho nên anh trả lại hậu hiện miền duy đủ đủ là thêm cho nên in kho te khắc cái lúa khăn in nuông cái rồi thì sâu về chân ta cho nên cả hồn man mê có bộ khắc cái in ngày tuổi sâu về ta này tiếng anh cho nên cái mà vàng in trả lại hậu bọn in kho về phá thật thiết đi cái tiếng in kho khát thì ba ngày khăn in cái vật cái về ta thua phải cho nên cái túi viết bọn đi khăn xuống lâu xí na cái ta khăn nên lâu re anh nói cho nên missionary tur khăn miên non xóm lên nè ấy khát ta phải khát cho nên cái nhiều là sa tụm hiền cái tụm chắc lâu nè missionary yang chỉ phải cho thu xoay thiêm mi cái này lâu cái tỷ lâu vắng hay chứ mình xóm này lâu mấy lâu cái tiền cái nhiều là sa nè cái nhiều phải thật chắc cả chứ mình trúng chuan mà rồi chứ bắt hiền hiền này anh ấy tụm hi mình sinh hiền cần lâu xuyên lâu gì thì chỉ là cần trăn tuổi nó chẳng khăn nên mình sinh nó cần ruột mình nó chứ mình sinh tới cho nên ruột mình nó chứ cần xiêm tế mèo mày ama rồi chứ lao ba thiếu tụm do có rồi chứ đang làm đấy hi lâu này thì khăn nên missionary tuổi khăn nhân số mình số mà cần nhiều là anh nói cho nên cái mà đầm lâu nó khăn mình tạo bộ cả làm chả lâu khá rồi này cái dùng để khá thì ta cái tiếng Anh cho nên in có là ngay này thì cái tia ai rồi là cái cháu cái in có là ta cho nên anh lẽ dễ chuan cái chuyện bạc thiên nên kem lu tụi mình hẳn xong rồi lòng mình vẫn một số lâu em về kem lu tụi họ bên cái số lâu nia cái tiếc cái lâu nia là ama rồi chứ bạc thiên là thô mắc tự mấy chứ giờ nên khăn cả vung cả vắt mấy nè cái lâm tiền lâu nào bằng khăn thì cho nên các ngày tuổi ta cái hi ta missionary thọc turin min soma ka du lo hela ma karon tlan chia tiếng cho nên kem lu turin min som lia ka du lo le ka niel lia lalpan thil tu ma nei ni don hiti kha ka ngai tu ta
thì cho nên tụ riêng cho nên mình chuyển tới sự có vào phone game kha ala lu thêm lệ cái tiền ê thầy tệ rèn mấy anh tia cả xuống tên này nắn buổi ta long các cầu đàn tụ ngày tua khan thòng nó hắn chuyển nữa là kiến số thì khá nó xúa anh lâu thì lâu bling of lang in anh buổi các bộ phải kèn tụ nền Bible nền tiếng khanin anh buổi thì cho nên mình vẫn thòng thấy về rồi mày thì mà cho nên cần vật cầu về ta thì cho nên cái tia bát thiên không ấy na cái hàng trắng sầu khai tìm yang hay cho nên kia cái hun ở đây lúc tụ lâu na nó rem sang đang ôm ni lệ chip xịt dọc tập phân cái là xoay lệ tụ ra ngay là em kan pathian không ina kan han chang chawa in hlan na kan han nei atuk zing kha kan ni man kha ama zing ka tho tang khanin enga mo ka chunga thleng tur hian a om tlat thleng tur lo om ang hianin ka in ngai to ta tlat mai ni ti chuanin pandal kha thia lo nga ya pandal kan han thia tur te po kha trôi tu tên này khanin ka phim khurangai nia cái hi ka chunga hian enga mo thleng tur om angin om thlat mai helai hun te po hi thleng to anga in hriat na ka nei ni ka ti hiala ti chuanin phim khur tak chuanin hun min man puya ama ro chu pathian rem ro te ro hi chu mihring hian eng ti kong zo mai in kan dang thei lo ni ti hi ke ma hen a chianga a chunga lon turin min tira chungla mom hawin ani kha phim khur taka hun am manangai ti kha soimol mol kha antia noi lama tangin alai lak lo kom to si noi lama tangin choro eng ma thleng don lo camping kal kan ni hi lo thleng ani pon pathian enin dai jok tina ni mai anti ti khanin ani lele ka te ka lon chawa minin nga po ka thulawang kan pandal kha arot chinta ti chonin cái mà hi cả chomol vek maya eng mà hi cả shelok lo ni mian non soi nok nok me min thing nok nok me ting ting ye yong min tia e ka thania ka tia kan han ding mai tur ka ding thei ta reng reng lo maya chonin ka khel ru thia khi lo ni reng maya ta chonin ka ril ro lo lang ha saber chu zona nun kha lo lang ha sa ta ber ani pathianin min bei seina ne ya chu min bei seina chu mishing te tirin rongbol turin minun be se ya kan hiala ka tlan chiat san loin khata khan thuoi takin rong lo boli la chuan e voinia khel ru ti tlianga hen kom lo tu ti kha kari ro lo lang ani maro chu kan throi tu te ho ve thunga chuanin pakhatin lon tir su ka ti i lon tir ani kha tia an lo in haw na samai hi lo nia ta chuanin ngoi teu trong kama nei nia ama izot chiang le tengu tia ta chuanin min on zot chiang ta e lo in haw re su hei hi nang ni thu ni lo pathian thu ni ke ma le pathian in kar thu ni ya chu wang chuanin nang ni in lo in ho pha na tur chan pakhat ma om lo ka ti ta kan chuanin an ngoi le ta le kan han soi tum ta ka chu in lo in ngai tua ve thin thawin ka ring zanina kan hun man to zong zong kan chu le hian re thei bi riau ang in ngai chang in nei ve in ka ring she om tuar na sabi anga in ngai to ve chang om nan na te po hi tuar bi anga in ngai to chang om zanina kan soi chu na chan po khatiang anga mani thil sual ti wanga mo har wanga mo po ni mi alo ka theyang to ka thanem ka ngai ve na zona po ru thliak khopa ka han oma kha akun lai chon karilu kha anna ve lu tu ka ne pathian chunga te po ka vui don hial hial la pa i rong bol turin min kau na kalau shelawa tu na chun imi kau na ka ria i rong bol turin ke in lan zet zeta tu na ka khel ru iti tliak le siamo ti kha pathian ne na ka tong trai na ne chu chu ni tin hian ka tong trai dam do ina civil hospital son ka muwa min ron kan tu ten ron kala mi ten ron kala ka mi ria ngai nya lo voi kham ma ka mu ngai lo te po kha ani hi ni mon tia an minister pan agriculture minister te hial kha an ron kala tiang khanin e mi ten min du sakna mi ten min khongai na ka han hu khan mak ti ka ti ni
zokina ka hriat ngai mia lo tu nge ka ni po an threbik chuang lo ama ro chu ka chan sin khamin an lo hria ti khanin dam doi nan ron kalamin ron tong tai na min ron man pui mot mot maya khata tang kha chuanin karil ru hianin tlem chuanin azang khai ve dewani tiang chuanin mania hriom tuar bik anga kan lo in ngai na te na tur bik nga kan in ngai na te red hei bik nga kan in ngai na zong zong te kha ta chuanin keima ka ngai tua thiam dana chuanin lalpana phalani ti hi zopa po kha pathian in a phal thap mai ne zo po kha khatiang ko pa tol na kha chu tiang che chon zani na po henin shom kan tor hilal pana phal a chan chu eng wange ti chuanin min hmangai em wang min mangaya min a atne na thleng tura min du awang hian ama kan nei theina tur le ami mangai na te ami khongai na te ami leina na te hi tun ai na sa zo ka kan hriat chiana tun ai na sa zo ka ama kan nei theina tur hian lalpan kan tor hi alo phal tlap mai hi lo ni kan pathian a ming fakin ong ro se zani na hianin i keima min lo thlir tu te la ka chuanin theo ru thiak to mi pa ngai to lo mi thong thok thei to lo min ti ni mai thei ma se lal pa chon he ke in chon nan ni ve thlap mai ni tir ko polan ka tak sa hling om wang hian ati fo thina kha kha nun kha zanina hianin achang tu te jing ami ka lo ni ve reng me ya achang chonin ni mihring lam tak chon hriom han ti chang te pawh ka nei thin ma se ka ngai tua tam po le hianin pathian hena ka lom na hi asang tul tul zo ka ni engwange ti chonin i khatiang khanin ka khelu te hi lo tliak lo sela pa ngai takin lo omila voinia ka din mun te hi ka ding thei kherangem pakhat na apa ni na le chonin zabdo tiang nen ka om lo nga ya ke in pathian hena ke in lan tua tun hnuwa chuan eng ang din hun po thlengin la lalpa i rom ka bolang ka kal na tur hmuna nangin ka ma hroeng chekati ti chuanin ka ho thla tripura chuanin a khang ei ti ku khau so an mak khop maya christian na zong hi an ring mi alo maya pa pakhat phei chu a tema minu poni sela mel thadel chu e nang chu min zu yanga ya tia han eng lo deuh kha an mu thei lo e he pa hi a dik lo ni hian tia tong trai lain vot thu tok maya mi tha te hian poi sareng reng lo maya chu tiang ni wan chuanin e Chris Mizoram atanga missionary lut tur po hi anni ho kara khachunin an lo lut ser deuh tlak thin hi lo nia an mani soida manga kan kawa ti ku ho chu mi thai mang e mai an tian lo kal ngam lo an tia ya chuanin thang ho kara khanin pathian thu hetia pa san monavati lu ngai ta lo khan lalpan min lo mang zok hi lo ni tlat maya zak do tiang ka ku le lamin ka han in kar chawa kan omna tanga hei kalpa ngai kan kalchonin mini sompanga vel kalangai ne biak in hin chu chu kan han tiang ne na kan han kal tau tau mai an mu chuanin ama christian lo ni ve zup maro chu anni ho chu hindu ni ta hindu lama le le ho ang chi ho po kha khatiang anga zak do tiang ne na ke in khom kal an hu khan local ru hei in khom angu tia va au khan ngai to lo ke ni kut ke kim thabia in kan oma ani ke thalo zo zak do tiang nen po biak in lampan arun kal trau trau chuan ke ni hi nga tinge heti kan om mai ti kha an mani han challenge kha ron siama kha mi no ve thung chuanin ka thuwa soi chiam wang po ni chuang lo a ka wa som chiam wang po ni chuang lo ke ma pathian na ron tho wang khan a biak in khat khat khan ron kal ta zo ka ni kan pathian ming fakin om le ro se he thu hi ka ngai tua chang henin amak ka ti ni sina kan soi ta kan khanin a college ka kalanga graduate na tur chon kumli hun oma chu kumli chung chonin PSCC le AGTI graduate pa hi ka zawang ti kha keima mi hring laman chonin ka e mani ma se
lalpan khang zong zong kha min pai thak sak vek ka taksa po ka ru po min ti tia sak engwange ti chonin aro puina lan tira du wang zo khalo mihring te chuanin tum nei mai la lalpan tum nei chuanin mihring te tum ai lalpa tum thla ro pui zok sia a hlo tling zok nge nge ni ti chuanin rong bol na po pathianin na thoka mi tam takin biagin an pan pha pathian an fak pha mihring keima mihring lam takak chu chuanin tam tak ka chan ka in ti ve ni mo tam tak ka chan ka in ti ve vani thleng henin ka graduate lo pha ma se ka graduate lo wang hianin e kan ni tum ang hi lalpan ni min thul tir chuang mia lo ti hi zanin a hen in bula hen ka soi du ni in soi thei wang ni lo sela ka soi to ang khanin pathian thil tum zo ka kan han soi anga vanya ka na thoi hi Alliance of Chin Refugee Community coordinator thok mani Alliance of Chin Refugee hi kumsang ni le panga din ania helai coordinator lo thok to te re graduate lo nom lo ke ti lo wa heta ka thodon po hian e min som tu te ne na ti hian ka soi ani graduate lo om chun kania ka lo thok don ani point e ka thok don mo thok don lo mo pathian ram ro ta ke chon en ka nga ya keima mihring na lama tang chuanin le bailo ka en chu bailo kan en chuan coordinator ni tur chuan e sub tong a thiam thatok tur ani English le kol tong a thiam thatok tur ani ti chuanin a graduate tur ani bailo an ziak kiawa nani ponin share ve kang chuwan chuanin thok lo tur hian keima zo khenin voi ngamozat ka hnial ani ka hnial nuwa I ka wat la tak I chunga tla ni hei hi an tiama se election omanga election a chuanin ke el pui tura te chu mit chiam filor tak tak an ni dona chung mi te chu ke chuanin ke el zo don lo ka ti ti chuanin kan han election kan han neya pathianin arem ruat ka ti lo thei lo ne wen nia helai muna ka thu po hi ti chuanin hei nakuman chuanin SCR akum som hi na tur ani ta hemi kum som hi chunga coordinator lo thok to te zinga graduate lo om chun kalong ni don ta ni kan ni ren to zok ni chuma graduate lo om chun kan ni ta ni chu engwange ti chuanin keima mihring fin na le theina keima mihring thiam na thil wanga ni lawa pathianin a thil tum ani mio ni ti hi zanina henin ka soinon le du ni chuwan chuanin zanina mihring lama lo cham anga kan in ngai chang tam taka omang nang mani nge nge a po in hun ton me ka khanin lo cham anga in ngai chang tam taka omang ma se lalpa rem ro ta lo thlen chuanin lo chama mo kan in ti kha ama krista chuanin kan hlo thlin na halong ni zo kan ti zani na hen ka soile du ni chumini wan chuanin he kan thring nun kan kong kan zom ni ka henin har sana chi sang sang mang an na chi sang sang ra theina chi sang sang ka tok nge nge yang chu tiang tok lo ring tu chu e ring tu ve mai ti la kan soi sol wakin ka ring lo ni mo ring tu dik tak ani chuanin do tu nei nge tur ani chuan zani na po hianin ni tuna han kan han soita pathian mal somna ni kan tia pathian mal somna ani kan ti rolin setana mal somna po hi aron thleng via do tu te hi nei lo tura min ngai mi asu achang chuanin ka stress pha na sa ni mo zan mu thelo pha chang po tam tak ka nei ni hei na pui fanau nei kan nia achang phei chuanin zan ka mu thei to lo kamu thei lawa ni zan lok pok khanin ani kamu thei lawa zoite in an mu fek to ni ka ti ka thau zoite in ka thawa kruma ka valuta tiang chonin fian del hun ka man sang hi tam tak o mani khat tiang anga fian del hun man chang kan hrial lo chonin kan nun hi he kan dam lai ngei ngei po hin
shem mun hi kan lo tong ring don hi lo ne amai ro chu eng ang har san na polo thleng sela kan mi shin pui te ne na tanga soi chian na chi sang sang na ma ni lo na thleng thlenga in pu mol pho na in pu chian na te po lo la thleng zel don lalpang kan din hun min da san to le khatiang kha kan tok tam ting ti na ni mai ne ma sela ka soi ta kan khanin i ke mania fian real kan mana bible kan share kan tong trai ve thunga a hne na kan in hlan chuan kan har san na te kan mang an na te kan re thei na te kan beidon na te ama krista kan hana a tran puina kan dil ani chuan kha mun kha van ram lo chang don ani chuwangin he kan dam chung la po hin van ram nun hi atem thei ani ti hi zanin a hen ka soi le du ni ole kan han soi ta teu maya kan soi ta kan khanin e kan ni tin nun la eng ang har san na polo thleng sela eng ang re theina polo thleng sela e kan en tlat tur su lali swan nun ka kan en tlat tur ani ama nge po he ko vela mi kan zinga mihring te zinga kho sak lai khan ronga bol lai khan khatiang ang khop khanin a tuara an vua an ngai sa mai te chilan chaka a mai an benga khatiang ang khop khan ani po khan ne lo tuara chu tiang te ngai to chuan zanina ke ni ho in la kan tol na te chu soi thama po ala lam phalo ni mo tumini wan chuanin eng po ni sela eng din huna po dingila a changin e kan hlo thin chang lo omang kan lo hlo tling ani po in lom dan tok thiamila e chapo pui lo ila ti ko polan a chuang a piang in lalpa chau chuang ro se ati ang khan kha nun kha nun pui la chumi ni chuanin e kan nun hi hei chen teng kan han bel le lo ka nge ka soi ri deuh tok khop maya e machine te chu kan chapo ma em me hi hi apoi ka tia chema e kan thil tia kan han hlo thin deuh hian tema hlo tling ve lo deuh te han kalome hlo tling ve lo deuh te anga kan ngai kan din mun ai noi hung deuh te tema han ngai nep deuh na te hi kan nei thina hei hi apoi ka ti tak zeta e mi then khat min hre chiang chonin nia ka soi tampo ngai lo min hre chiang viawanga wen ye henin hau satak chung ko tanga seilian lo ka ni na te po hi pathian min throi dana kalunga oyani engwange ti chuanin hau sa dewa tanga mi hau sa chung ko tanga lo seilian ni lang chuanin mi re theina din mun ka hre thiam lo monianga mi te har sanan ton te ka hre thiam lo monianga wen ye ka na ang chia phei chuan a mi mang ang harsa attensu eta office an ron kala office a mi ron tra no zoi ten oma attensu phone call atangte khongai min tran pui ro te ron trap zoi ten oma khatiang mi te kha tran pui dan kalo thiam lo poni mai the au satak sung kwa tanga sei lian chu ni lang chu amar chu re theina har san tam tak a kalau dai ve to na zara khang mi te re theina kha hre thiam thei turin lalpan min tat puya kha tiang din huna khan min lo da ma saka wang khan he tiang na hi ka thok theya hen ke in ngai ani chuan chuanin nang ni po zani na henin ka hril du em cheu chu har sana in lo to nang chi te re theina in lo to nang chi te kha poi ti su ka soi ta kang khanin ama kristanen in dor ula lalpa he har sana hi he re theina hi he mang an na hi he nan na hi eng tin nge kapal tlang nang ma nen san kapal tlang the ni ti ka sia chu wangin zani na henin i tharau thiang lim om puina ka dila che he mi pal tlang thei tur he min pui ro ti hi kan in hlan ni fo se ka du ni ti chuan a mana chung kha chu ka soi zeu to soi don to lo nga kha thil ka ton that em na ni chena ka soi ton khanin mani po in suicide du khopia la kalau tor na athat zia chu mi panin nun na ka chan to ni ka pathian ro pui le ro se
khát tiếng khanin cái mà nghe khá atong tu ni lâu là chuan khami te kha eng tingen omang ti hi zanin a hen ka ngai tu ani pakhat phei chu ama sajok te phei kha chu a an ron in tim tu na sa chimang thleng thak point kan in bai mayam tia eng po ni sela in taxi kha lo cancel le phot ro cái mà ne lawin lalpan thu soi du nei nin ka hretlak mai pathian thu soin salmonin pulpit langa ka ding ngai lo amaro chu zan tun tu ma hian pathian in hen a hen thu soi du nei nin ka hretlak mai khongai takin taxi khalo cancel le ula ka te thilom zia ka han soya khati ka han soya tang khanin e an thil tum kha an chul le ta achanin an ni poi tun thleng hian pathian an fakani ka soi du chu har sana i ton kha poi ti su kha khami te i tran pui thei na tur ani ti kha zani na ka soi thei tong ni sela eng po ni se eng ang din huna kan ding ani po in lalpa lam i en tla tangu chu tiang tu chuan lalpan zani na thu kan soi te atharin mal min som phero se amen Amen. le aro pui le mai so na kham lo the bok ole apu bet pia lal pan le tam takin mar som chero se ole tu na chuan